he movie hi mi pakhat anin rok truma ron lut ru a tha awanga zela luta zela atan hnuwa misual toro tak tak te nena inhron zuita chanchin ania chulung in tor hlel om tak atang chuan a chuak le theyangem ilo thlir ho liang u hmiang White Porter chu labor na thokai zong thin ni in abial nu laura le afa pa mai kala tenin an cheng howa an pan hi chuan lon nen tangkok pa anin nei hnuwa bultan na tur sum tu kan rela White an lo na lak thei nu chuan an ma chop te chu an ti hlotling don ni anga in laura po hlim hle mai zan khat chu White amu hilai chu a in chung thom lo ri chuak awang chon ron har hlol maya baseball bat la chuakin laura po a kai tho nga la man mo takin Michael room laman pana an fa pa chu a tha ti an mu chon an lom hle mai misual aven thli thlai lai chuan laura chuan Michael chu lom puin chaukalam aven lai chuan misual pa chuan ron namin White in siam rem ve ma chuan atlan chuak ta daya White chuan awa zui wata awanang chingin a baseball chuan a lua hlapta a an kota chuan chu pa chu a thata ani White chuan mi nun na ala tamai chu poyeti hle mai reivak lo hnuwa chuan police an lo thlenga police officer chuan White tan pona rukrupa awua kha ati sual ni na hria a chan po anin chung ani meu lo awangin self defense anga ngai thei ani tlat lo ani kha pa khan thilaru ti fin fina turin engma alo la man chuang bok si lo White le laura te chuan thiam thu an soi ve bok ma se White chu an man ta tho ani ama sahimna ta na tlan cheto man ron nei ve lo le nga la that mewa ti chuan White chu tual tha wangin atang ta zela anima sabera chuan White chuan mi hang pakhat tin to anen boina an nei ngal panga White tan ava en ve kha musit nia nga in athin rim ta ani White chuan chutiang ang zonga va en po ani lemlo a hoi kwal satlia ava en ve ani mai an dana tur detention cell avalu chuan palian pui pui an lo oma lu tharan yawang chuan an lo chai nga la atu ka chuan laura chuan ron tloin an fa pai na chanchina zoreng thu shilin a chhuat huai theinan ukil thadeu zon hua tum thua lo soya White chu au kil turan ruat sak public defender chuan ron hmuin kum tamatan lo tur thule dollar makta duai khatero a fai na ngai tur thua shila White chuan chu tiang za za ta nei lo thua lo soi ve nga la ukil chuan an charge na atanga film theinan a thei to pa chu tur thua lo shila chumi zan chuan San Quentin prison chunga chuan boina na satak mai a chuaka mitang hote chuan thinrimin an sapatala veng tu te point ti ngai nan hreme ulo muntin maya chuan meala omboka veng tu ho chuan tear gas mangin an khap dai ta hramani atu ka chuan mi pakhat Gordon chuan San Quentin prison chuaron tloa mitang pakhat John Smith motora lo kalania zanma salama boina chuaka bultum tu ania wangin John Smith chu adam chunga atan tur thuaron shilani ma se John ero chuan afa pa boral to birthday lo manni thuina lo chang ve maya anu pui fanau te tha sak an ni atangin nun thlak helna nei to lo ani puba alak nu angat phei kha chuan anu pui fanau te that tu chung te tha ve awanga zela lut po chu ani White po chu au kil chona ron tlo le a ati sual poma ti sual le to lo tura a in tiam thei don chuan ngai dam na nen a chua ma deuh tur thule faine ro chu om tho tur thua shil le a ti dan tur thazok a hriat lo awangin ukil rot na chu apom ve thei ta a au kil du da nang chuan khinglet lovin kum thum tang turin an rel sakta ani chuan man fria zelam pana an kalai chuan an hnung chia thru zek chuan basa chuan convict turu le lo omber mai Dennis Sampson a chuan ve thule a che zia en aman hlale don ti aron shil ruwa a soi nu reivak lova Sampson chu ron tho chuakin convict pakhat chu a vitam maya a chemte tisen kai loi chu zeka kuta alaron da ta le ngal jek chi ai le ham hai chuan chemte chu White thuna hnoya chuan atol thangota White ne na chuan thil thleng chu thelawang mi om turina shil ngala chuti ani lo chuan Sampson chuan a thadu mai don ani tia soitel ngal bok zel chung an lu rual chuan bas chunga thil thleng chui chin ani ma chuan White chu solitary confinement a an da lut ngala Lieutenant Jackson chuan White chu handom gelma se White chona zep plata ti chuan Lieutenant Jackson chuan White chu ama en call security housing unit a da tumta a chu hmuna om ho te chu tang zinga po aboro zual thi tura chung thu relte
dam chung tang tur te an ni noklom ni khata darkar somni pathum chung lockdown an ni a atir lam thathum chung tlo tu nei phal sak an ni lo bok ni khat chu mitang sol tak tak om khom na hmuna veng tu hoin wait chu aron hroi chuaka chu ta le mitang pahni te chu anin sual ta ma se tu ma chuan thel tum lovin an lo hmu nam thlir ringota Lieutenant Jackson le veng tu dang te chuan gladiator anga in sual tirin poisa an lo in thap tir thin alo ni anin sual an tom nu chuan Jackson te chuan rubber bullet aron kapin Lieutenant thil ti vel dan an du lo thu chu pakhat jok chon aron soi chuaka chupa chuman ngalin room pakhata an hruaya an vota hrepani Laura chuan wait chu aron tlo le ta a thlathum chung zat anin hmu to lo wang chuan angai hlemai Laura chuan asum khol san man zo trep to thule an fapa nen chuan an khosak ar sat thu a hrilta a wait chuan atan chung chu an thil nei te a thei anga lo thal mai tur chuan a hrila John Smith po kha San Quentin chunga boina cho chua wanga dam chung tang tura an rel sak nuwa wait te ta na hmuna chuan an ron transfer ve ta a wait nen sel khata anom ta ani aron lu phata tangin wait chu aron thamlo ngal hlemai ma se wait chuan John ne na boina nei lo hrama tumani atu ka chuan mitang ho chu tanin tual zola an ko chuaka chuta chuan jek nen po khan anin hmule ta ani ba chunga thil thleng chung changa khan wait an engma soi chualo awangin Samson po alaka alom thu alo hrila John po chuan mitang hmel hriat alo nei ve nual ti anin chi bai nak nak dana a hriat mai mitang dang te po chuan John chu an zain an ngai sang ti alang reng bok zel sang sanga po hu hanga nga thokatang ti po a hriat thei bok a chan po boina siamin hmun dang danga an transfer kol reng mai ani atang kol na sato boka experience po nga view reng ani wait chu zel ru ra dewa khosak dan thuruk te chu arol ruk ta ni khat chu mitang pakhat trainer nen wait chu pumpel thei ho lovin anin sul ve ngai ta atira chuan wait chu hantal boi deu ma se Karlova in siam remin trainer chu an heta a veng tu zinga mi kolin an wait ron ka tumlai chuan Lieutenant Jackson chuan lo khapin trainer jok chu kap turina hrila kolin chuan aka ngal mai lo awang chuan asilai chu chu sakin Jackson chuan akap ta a Jackson a chet dan danglam tak mai chu wait chuan a hrethiam lo a trainer an ka na chan chu han zo chuan John chuan veng tu ho dan siam ani thule an dan siam chu an du chuan an zom kherlo ti na lo chang ve maya ni khata liam le nu chuan zelin kai hroina vel en dik turin hame na lo kala chupa chuan Jackson ne na chuan engwanga in sual boina thleng fo nge ani azota arin helna ti kiang turin Jackson chuan inmate ho boina nei ang te chu alo chin fel tur thu alo soi zung zunga hamen po chuna kalsan veta ani wait chu Laura chuan an fapa Michael anen chuan an ron tlole a Michael chuan apa mu chuan a hlim hlemai Laura chuan poisa nei to lo thule an din mun kherzia bok aron soile a wait chuan anin chu hral mai turin lo hril le a zela tanga ron chole huna hlim taka an chen ho tur thule anni pahni chu atana mi poimo ber anni thuina han thlamona Laura tenu fine an ron tlon nu loka chuan Jack chuan wait chu in beina hmuna in be puya aron soma wait an alo hnela wang chuan Jack chuan anaute ho chu a soi sakron tirta an buai tak noi noi wang chuan veng tu chuan tiergia saron the thla a John po chuan a cellmate chu alo pui ve bok an buai re nu chuan John chuan wait chu a film khur lo wangin a zila Jack chu gang nei ani awangin a thu an hnel lo turani Laura po chuan wait a thuro nang chuan an mamo zual pui phurhruk nan an in hral mai chu aril rukta a engamoti chung chu anu fin mai atumani ni khat chu wait chu Samson muturin an ron kowa Jack po lo omin ani chuan Samson hne na chuan wait an a thu an hnial vengam khanglang ti lo hrila alungoi lo hle ani ma se be sei lo dewin Samson chuan anaute ho hne na chuan Jack chu that turina ti tamaya chumi nuwa chuan wait chu a pol zom ve turina som ngala wait chuan John hne na chuan Samson a somna chu pom tur nge pom lo tur ti azota
Samson chu helai zela chuan thil ti thei ber ani awangin a pawl zom chu thra ati pui thu alo hrila atuk le a chuan Lieutenant Jackson le Sergeant Robert te chuan an veng tu ho fa te baseball khelan lo ena khelmol sira chuan Robert chuan an khung thran ho laka an che dana wang chuan an hna atanga ban thleng poin an hrem thei thu alo soya Lieutenant Jackson po chu zelin kai hruina dan zom tum sham tur le mitang ho chu in sual tir to lo turin alo nge na Lieutenant ero chuan a dan siam chu a that thu le chu timaya ho tu telamin an hriat chu arin lo thuina lo changa zan khat chu wei chuan engwangin nge a chung te thatu chu nungdama alom tir reng ti zona chu a zota zon chuan ama thangal mai chu shom atwa reidon lo awangin chung te chan nuwa he khovel mal taka om shom zia hre tura du wanga that ve lo ani thuina lo changa Laura chuan ron tlo le in thinrim le lung chiana in polin re thei taka hring nun hmana kham to zia ron soya ama chowa Michael en kol chu atlin to lo thu a hrilbok thutluang tlam an soi thei tak lo awangin thinrim engphiarin wei chu a chhuwa san ta ani mitang ho an lo om khom lai chuan ron lu thar pakhat chuan wei chu ron peita thut maya wei tan thila ti sak do lo awangin a chunga lungoi lo ani Lieutenant Jackson chuan ron ka pa Jackson chuan ba chunga Samson ami avi chungchang kha han zot le a ma se wei chuan akalang du ta chuang lowa a soi wei chuan Samson kha na that du mai don sia thileng ma kha hrelowangin a soi zelani wei tan engma a soi du tak lo awang chuan Jackson chuan ti dan dang ngai tua chuakin wei chu in nam hnoi ve angin a puta a chu wang chuan wei tan hun chung tur chu kumthum dang bel sak ani ta ani anu fuina le thuron angin Laura chuan wei chu le kha ron thonin anin zom na ron ti top ta a rilru na le thinrim awangin wei chuan mitanga in sual pui ta ani John chuan a thinrim na in hne tir lo tur le rilru fim putum sham thin turin thuron a pe a ma se wei chuan angai thadu to lo Laura ina kalsan tir hriat atang khan a be sina zong a kalbo ve ngalani atu ka chuan Gordon Khan John chu ron tlo le a thian te chuan ron tlo to lo tura du thule hun khoral na mai ani thu John chuan lo hrila Laura chu anu nen an bungro te chuan peka an kaldon chuan Michael chuan a bungro te chu engwanga keng ve lo nge ani ti ron zota Laura chuan apa te nena an chen ho to don lo thuina lo changa chu tiang thu a hriat chuan Michael chu lung chel he mai apa chu angai ema wangin apa kalbo san chu adu talowa ti chuan Laura chuan wei chu awatlo le a Michael hlimna turani don chuan tin an fa patan Laura chuan wei chu alo nga tur thua hrile ta ani wei po chuan Laura le Michael te hmangai ema wangin alom na wanga bianga mitwiron luang chu adang zo bik lo an kianga chen le ngei chu atum ru ta hle ani wei chuan John an hena chuan a chanchin thar chu han hril ngala John an nena an soidun hnuwa wei chuan zel chunga tharum thona om fo chu pon chhuwa tum ta ani a hlotling ani nga chuan a tan hun po an ti tlem thei mel mana ti chuan John nen chuan a ti dan turan ro man ta wei chuan Lieutenant Jackson hena chuan an khung hrana mitang ron lut thar jinga mi nena in sual hoi hot sak turin ron dil ta chu pa chu tu dang ni lovin tin to kha ni wei chuan alu tira achunga che dana wang khan phu bala ka du thu alo hrila Lieutenant po chuan lo rem ti in thi thlengin anin sual turani wei chuan Laura chu Gordon lo wazong chuk turina cha angai dan chuan Gordon chuan zel chunga Jackson dan siam chop hai lang tur chuan atan pui du ngei don ti a hriani anin sual ni chu lo thleng ta wei le tin to te in sual chu pui riap takani wei chu a che fu lei thei ri lowa chuti lai chuan Laura le Gordon po investigator Hammond te nen zel panin an lo tlan meka dan kala Lieutenant Jackson che thin dan chu man chuange en tumani John po chuan a taramit frame chunga a man ro siam chop thuruk chu mang mai thei turin lo in ring hle to Reife anin be nu chuan wei den mun po ron tha chho ve zelin tin to chu che thei lovin a siam ta ma se tin to ati hlum du lo wang chuan Lieutenant Jackson chu alung oi lo hle thung wei ron ka tum lai chuan John chuan a ron din hlia in mei dang te po chuan an ron troi om ve ngala Lieutenant Jackson chuan an vaya ka hlum vek chu atuma ma se Sergeant Robert chuan ti lo turin lo thlema in ngai tua film tur le ati luani chuan a ngong poi thei dan tur te lo hrila ti chuan mitang ho te chuan sila lul vek tur chuan a hrilta John le wei ten sel lu lai chuan veng tu pakhat chuan ron ko let le
Lieutenant Jackson chu tual zola chun ron chuakin wait chu tha tumta a ma se Robert chuan wait an tha laia lo om ve chu adu lawa an thil tia chun in ham me du lawani chuti lai chuan Colin chuan CCTV chu alo on ruwa Lieutenant Jackson a chet dan chu camera chuan alo cover ta Jackson chuan wait chu aron pana chu vele John chuan Jackson a hrok hrui chu alo chha sakta ani ma se vengtu pakhat chuan John chu ron kap ngala ani po chu thi ve ta ngala Colin Khan emergency button metin ga dangaron tlan lut ta chuti lai chuan Laura te ho po chu aron thleng ve chi ani Laura le Gordon te puina in Hemon chuan Lieutenant Jackson a che dan tiklo tak tak chu hai lang theita wei ta tan hun kum thum an bel sak to po khan sud le a thlasom panga tan nuwa a chuak ve theita Laura le Michael tenen lim takin an cheng ho le ta ani he movie atang hian kan chevela dodalna le Nixon te po to thin maila laulo tur le theitop chua bezel tur kan ni zialang chu ba ka chung kwa nei hlut zelo langin an chung te ta na anin huam thui dan han mu hian chung ko hlut zia lo lang thar le bok